Video min lo tih sak thin tute in zavaiin chibai leh vek ule. Hei tun tum video ah chuanin video hmasa lama ka lo tih chhuah tawh tho hlim en kual hi chim bak ah khan thawm an hria tih velah khanin ka ti chhuak tawh tho a, kan fiah tawh tho a, kan ngaihdan te kan sawi in ngaihdan te comment ah te a sawi bawk a. Khang khan helai ka chhak pial tlep ka kal chhonaah hianin ka hnung lampangah khian ih pial tlepah khan khi te kha a awm kan hmuh kha. Khang kha ih a khi thuk em tih te en leh ila kha lung ka han tawlh lung han tawlh lai te khanin a chhunga kawrawng hmel kan ti anih kha. Khang te kha kan en ang a, chhehni leh tuboh te ka keng a, a thuk viau em te kan en ang a, engin nge khang kha a awm tih te pawh kan theih ang angin kan en chiang leh dawn nia, lawn chho leng aw. Kan duhna chin kan thleng chho tawh a, a kak zau a khi chat zau a awmna hmunah ka chawl tawh a tunah hianin ih ka en chhin dawn a chhehni leh tuboh te ka inchhawp ve a ka ti a amaherawhchu chhehni leh tuboh hi hman lutuk ngai lo a chhehni chu hman a ngai ang hei ka dinna tur hi hei chhehni kan hmu em ka chhu bur a hei hian tin ka in lock dawn a ni engemaw chet vel awlsam ah ka in lock nghet ang a tah hian rah chhan a nih chu aw Zopa ka thi ah. Ih hei ka hmanrua te chu a ni a hmang khap tawh lutuk a chhe lutuk bawk a nia hmang kha tawh a ni hei a kak kha aw kan hai chin ang hei hi amaherawh chu hnawh leh dan hram kan ngaihtuah ang a kan hai zawh hunah aw a kak hi kan en chiang chin ang a a dang te pawh hei kan en chhin dawn nia ih lung kan tawlh khan a ri a ri thum ang reng a a sakhat lutuk lo nge maw te kan han ti a kha kha kan chhu kual chin ang a dang te pawh kan en chhin dawn nia. Heng hi a khichat kan tih kan hmuh kha a ni a video hmasa kan hmuh kha a ni a hei a awm ruah mai a heng hi a khawi lai ber hi nge ka test dawn aw ka hrethiam chiah lo va chhehni leh tuboh tilai vel hian chhehni leh tuboh in han ker chin ila thir te ka lo keng miah lo mai a. Rih rih min tin lai vel khi chu a zau ang reng aw a zau ang reng khawp mai. Helai ka enna zawn tak hi chu maw a rei tawh hmel han ti ila ih a kak hi rei tawh a rei hmel a hman tang a awm tawh a nih hmel a a chhan chu thing zung a awm tlat mai a heng te pawh hi thing zung in awm nan a hmang a enge an dawn kan hai chhin dawn nia. A kak khu chu a thuk hmel reuh tuk lei la awm zel a maw khu khutah a inthen ve phak chu ang khawp mai hmar chu a leh lampang hi a zau a a che maithei aw camera hi aw min lo hrethiam ro a hmuhnawm lutuk lo maithei a a thim pawh a thim maithei a kaw rawng khu chu maw a thuk reuh lutuk thuk chu khu maw rawh hmawlh kan kheng lut chhin dawn nia aw hmawlh kheng lut chhin ila tha ang hmawlh kan zawng ange hei hi kan kheng lut chhin ang hei kan la ang. Thing khah ngei hi kan kheng lut thin ang a, a che dawt dawt ang chu. Umm. Ka thing lak hi kan hmu thei em aw. Hei hi fit khat chuang a nia fit khat leh inchi hnih vel a ni ta a, fit khat leh inchi hnih vel hian kan kheng chhin ang. Tun tum video chu en a hahthlak leh zual mai thei a ni. A la lut zel a, lut zel a. Tah khan a tang tlat mai a ni tah hian eng chen nge niang fit khat a tling lo deuh vel a nih hmel a ih a zu tang tlat a hei a ner vek tawh a tlang hi maw hei kan ti leh chhin ang han zoom na tur awm se chuan chem ka lo keng lo lawm le. Umm a inang vel tlat a thuk lutuk lo a nih hi thuk chu maw ih. A hnuai khawn pher a awm leh a nih hmel a, kan en chiang leh thin ang. Hei hi a kak zau lai ber a ni a, tichuanin hei inchi li vel la ni a, ka ka vote thlakna kut zung chal pawh duh la dum ruih mai. Inchi li vel a ni a, tichuanin ih khumi bak chu tang tlat a tubo han chhut pawn fit khat. tling lo deuh vel bawr bak hun lung pher a awm leh a a bak khi chu eh a inthuah ang a nih chu ber mai na tihian hei a chhak hi kan en zel ang tihian a kal chho raih a ih thing zung a awm ka tih kha thing zung hi a eng zung ber nge ning aw ka hre thiam lo a khilai thing sia vel te khi ni ngem aw tihian thing sia a awm a khi pawh khi ih tla leh tla lo inkarah a rawn awm a piat tlep chungah a rawn awm a ni tihian. Thing zung hian theih theihna a zung hi an kaih ve thin chiang a ni. Helai vel bawr hi ih lung kan tawlh thlak tir na kha a ni a, a rik thlak bup bup na kha helai vel bawr chho hi a ni. Helai vel bawr chho hi a ri dup bup kan tih kha a ni a, hei a khi chu a awm tho a. Chu a ri chu a thum dup dup ka tawlh dawn a. A lung hi chu a sakhat vak lo tih hriat a a kawrawng a hnuai khuan a la inthuah tih a ri ah chuan a hriat a ni a ri ah chuan hriat tak a ni. Chu a ri chu a thum deuh hlek chu a ni a inang lo a rik dan pawh a inang lo ang chu maw. Engpawh ni se a lung hi sakhat lo a nih hi ti hian han en ila hei ti hian a ni ter tur mai a a then a rawn pawrh chhuak a ti te chu hei ti hian a ni a duh chuan a kheuh khawh theih dawn a ni a lak chhuah theih ngei ang kan khawk chhin ange aw. Hei ti hian thenkhat chu tin a lak chhuah theih mai a a kheuh theih mai a ni hei pawh hi a sak vak lo ang tin inthuah hi tam mai a ni tih hian maw khang khan hi mak khawp mai han ti ila tiang khian a awm zai zui mai a ni awm chu. A harh a harh tak ang chu. Chui chui mai a. Ui khat leh. Kan tih khi lai kha kan hnawh leh daih ang a, lung hi kan hnawh hmasa leh daih ang. Thing hi ulh lak chhuah eh lak chhuah theih mai a kan hnawng a leh daih a tui lut na chuk tur dal ah khan aw hnawt leh daih ila tihian leivung tin A zualpui kan hnawh leh kha chuan a tha leh hrim hrim ang, a lut lutuk tur kha dal se maw? Tihian Ka kherh kuak lai kha chu ka tipui leh ta a, tipui han tila ka hnawh leh deuh ta a. Helai hi duai chuanin a lo la kak zau a, hei kan chhu leh anga bawk a na. A zia zia awm turah ngai ila ka kenah kha chuanin eng em pawi a khawih phah a khawih phah tawh lo turah ka ngai a ni. Tleng tha duh a phel. Rin dan neih chu a thiang a, ih kan sawi leh duh chu hei tun hnai khi chu ni lo nih chuan ka ring a kei chu chhan chu maw tun hma helai hi tun hma chim hma chuanin thing hmun vek a ni a thing leh thang ih khitiang hmun vek khi a ni chuvang chuanin hei helai pawh hi thing a awm a ni a min hma a a tona lei kha chhah lutuk si lo va ih a zung kha a la awm a ni hei hi lak chhuah kan tum a sak vek a chuvang chuanin tun hma mi kha a ni tih la hriat a tin hetah hian a chhakah pawh hian lai pawh hi a la awm bawk a ni tun hma mi kha a la ni tih a hriat a hei tun hma mi han ti ila a min hma mi nih chu hei ti hian a piah a khiah pawh thing zungah a awm tlat a nia nghet ngang mai nghet tak a ni maw a zung tah khian a awm chho thluah mai tunlai khi karah hian maw chuvang chuan tun hnai khi hei chu a ni lo a chhung rilah a khik leh khik alo erawh chu engmah hriat ka nei lo va tun hnai khi a ni lo va hei chu kan en tawh ang khanin fit khat tling loh vel bawr chu a khi a a hnuaiah khuanin pial tlep a awm leh a nih hmel khawp mai kan chhu lut thei tawh lo va chhut pawh. Tihian a hriat fiah thiam thei awm mange te kan ti deuh rilru a, a chhan chu hei tihian pial tlep chungah khanin a inthuah leh ta a ni. China kan en chinah khan fit khat tling lo vel kha kan chhu lut thei kha a ni a, tunah pawhin tihianin pial tlep kha a min chungah tho khan an la awm a, tihian a awm a ni. A inchhawr dawh a inchher chhuan a nih ber chu tihian a awm ta a hei. Tunah pawh fit khat tling loh vel bawr a nia hei hi a hnuai pial tlep a awm a ti hian a awm a chuan a chungah chuan a awm leh a ni saw maw ti hian a awm thluah a nih kha a rinawm a chuvang chuan lung kan lum pawh khan kha a ri thum kan tih kha kan hrethiam mai awm e hei tih hian a inchher chhuan thluah mai a ni chhawr duh thluah mai a ni han khawk ila saw tiang pawh saw khaw nuam lutuk a pawh khaw nuam a nih chu. Hriat hriat thiam mai aw chuan kan ring a a kawrawng a kawrawng han ti ila vei lampang chuan khawh chu har deuh hlek khawh mai kan tum a maw a lian a hlai ang reng a kher ta ila a thir tiang vel phei chuan kar khawh a nuam ngawt ang ka ring hmu te khuan awm thuah mai a ni. Kan chhuk ta tui leh tawh khawp mai. Ih tlema hlauhthawn ve deuh ka neih chu mai mai a. Kan awm lai khanin a chhaka lei khi a pan ang reng sia a rawn tawlh ang tih vel chu ka hlauthawng ve thin tho a nia. Ka fimkhur ve ang reng a ih chhak lampang ka hawi ka hawi ve tho a amaherawhchu fimkhur hleih theih pawh a ni lo a rawn min ta huk palh ta se ih tlanchhiat dan chu hriatthiam a har a vain a min chuan. Amaherawhchu Pathian zarah hi kan la hum kan la him zel a ni. Pathian khawngaihna zarah kan la him zel a, min lo ngaihtuah thin a, min lo thlir thin tute in fel thin tak meuh meuh, in fel ka ti tak meuh meuh a nih chu. Ih ni danga ka kal a, ka la kal lohna lampang a tir a, sir lampangah hian helai hian ih tuihawk leh min chhel tlem a la awm a, a awm thla a, tah hian a inchhek khawm vak a. bawk a na lei lung a ni ber mai chu lung leh lei inpawlh a inchhek khawm vak mai a ni tah hian a tam khawp mai a tah hian thing thing hian lo dang deuh ber niin ka hria chuanin aw he lampang hi ih a min nasa lampang kha a ni ta min nasa lampang maw chuanin chhuk thlak a vei lampang thlir chho a chhuk thlak a vei lampang thlir chho a ding lampang. Vei lampang tho a nih chu kan sawi sual nawk nawk mai a ni. Tah hian tui hawk pawh na tak in a kal a ni tih a hriat khawp mai. Ti hian a ni a. Khulai khuan. A min dan kan en chiang chin ang engtin nge hlawm a ni em he lampang hi ka la bel chiang lo ka tih kha. Kawngpui lampang kan hawi thla a helai hmun zawl deuh dup hun hmu khu PWD Kuari hlui hmun zawl ni a chhak ding lampang khu PWD Kuari an tih a ni a a thlangah khuan kawngpui a kal ruih a khu in kan hmuh hmasak ber thlang ami khu kawngpui a ni tah hian tuihawk te pawh kha a luang na thla nasa a nih hmel a a luang liam nasa a ni. Engmaw chen lai chu lo khawih ve a bawk a na tihian lei hi a hawrh khuar nasa ang reng khawp mai hawrh pawh maw hawrh khuar nasa ang reng a nawr chu tinglai vel chu tlemin sawlai a min tak tak pangngai a kha chuan a force na lo nih hmel a chumi vang chuanin kawngpui thleng lai hmun chu a thleng thla lo a ni. Rawtuai a chawr ngup mai a pathum lai hi a min hma chuan mau hmun leh raw hmun a ni a chutiang chuan a ti chhe ta vek mai a ni lei min khan dan rual lovin a rawn hnawl thla a khit atanga rawn min khan hnawl thla ta a ni awle. Video te min lo thlir sak thin a, ka lawm a, in zavai chungah lawm thu ka hrilh tak meuh meuh cheu ni. In zavaiin thirtu zawng zawng te hun hman nuam leh vek ule.